Beisei lo deuh maya a college kalaya a thian kom nge emin an nu pa aron tlo thut chuan an nu pa kar aron soi hning loi mai an tum lo deuh thlengin anin phalrai tama ma bok nen a thian nu nen a pasal chu khumlai zola anin trauma an pahni in anin kherolai bok a thiang ten damlai an chen ta hem mai holy slept over chu heile ai nga ma main like le comment ka theng hil lola he movie recap kan ron tar lana hian duk dak lo deuh te awma wangin kumtling lo kum sompariat noi lam tan kha chuan warning peklok in ni e khopui dai fem hun theng thanuam ta ka khosak chu nun phung pa ngai le om tak emo ti mai turani a ma se novel le pi ta cha dun tan ero nu pakar le nu panun man ilo vela har satna neu alo tam ru fu mai anni pahni hian barbecue ta nuam an ti a an ti ve dwa thin nge novel hian nupui Audrey aneya chian anom lo changin fanei tumin khumlai zol nun an bei ngor theile pi hian nupui marni aneya anni hian fa an nei to a pi hian anupui laka rusuma thlakna satok lovin a in shia ti novel hi ashila fa an nei to wang ni te hian angai deuh mi pa anga ati tur te tok lova le ngai hlut hlo tok lova a in ngaya hei wang hian novel chuan fa an nei ma chu anupui Audrey chu atam thei ang ber kherolai atumru ta sawa in chung lama chuan Audrey le marni chuan an kopui chungchang an lo soi ve meka Audrey hian eitur siamin marni hnena athuruk atleiro lain naw achhia to thu te ashila novel heroine ashiat lo thu asoya marni hian novel le Audrey hian fa nei tumin an be na sa hle ti ashia a Audrey le novel hian fa an nei theilo ni in anin ngai deuh bok heti mek lai hian pi chu thling bo hokin novel laka ain puanga anupui marni muthil hlanin anupui chu tlemin alozun khum ti te asoi te hial chutiang tak chuan annu pa inkara mudun lama buaina an lo tok ti chu asoi ta a zana chuan novel chuan Audrey hnena chuan pi te fa chu huneng moti chung an kolri mai angai thu asoya annu pa chuan hun thol jok mangse adu thu ashilta ani Audrey chuan chu te thuta novelan ngai dan anei chumak ati dewa ma se anni nu pa hian pi te nu pa inkar a thalo fu to ti ero an sharukur ve heti lai hian pi chuan anupui marni muthil hlanin movie alo en meka marni amutui ta mo ti vela pi chuan marni taksa ngole it om tak maya chuan a in shi thlale ta a nikhat chu Audrey hian beisei lo deuh main college an kalaya a roommate chin holy message adong nol mai an chen na khopuya alo kal thu soin ronlo chwa adu thu te aron shila kumsom pahni nuwa anin biak le na masaber ani hial novel chuan Audrey le holy ta thian dun chu anin mu thiam lo satya ve mai awangin anin belawni in angaya chutianga ronlo atum ta chu alo phurpui le nge pit le novel chu zinga anexar lawa pit chuan novel hnena chuan anupui marni chu mechadang kopsan mai lova ataksa a in shot la fo chu a in thiam thu soya marni ril rutina si lovin anin kar asyam thamek ti asoi ve lau thung novel le Audrey hian fanei andu to hle a novel chuan kar khat vel jin khothona naute siampuya Audrey chu asoma ani po in apom khop mai chuti lain Audrey chuan holy laka aril ruput mang athak thu soin holy ngen na chu ti hlotlin sak adu thu asoya Audrey chuan veilian pui aneya wangin amu thei me ulawa novel hnena chuan in puang talo loin holy nen chuan roommate satya mai ni lovin meichian na anlo mangdun photo ti asoi ta a novel chuan thui jok zot ma se Audrey chuan asoi chhunjom du bik talova novel chu amu thei ta bik lawa atuk zinga anjing tlana chuan novel chuan anupui in puan na chu pik chu ashila pik chuan annu panun mandana angai ngur lo deuh in uisalin le dan shanga manpui turin alo fui mek lain Audrey chuan marni chu phone a bia in a in puan na chu alo vashil ve mek boka an chung ka hni chuan zanre an kil hawa pi chuan holy chu insta lama alo sok ru ve zau boka
Audrey chuan athuruk an shavek ti sheheklo an hlimfu pi chuan novel chuan upui Audrey le Holly nen an pathumin in pathum dorin afui ta chiam maya novel chuan lam asiam na sa hle ma se afui tang thung atuk zinga chuan Audrey stress salutuk chu alo inchia phura kongka anron kika novel chuan avahon meu chuan beise aya ma da in Holly chu alo thlengfel der hi alo ni chelo hi antimai mai khopa amit deuh sul the Holly chuan in buala mut hadam lok adu thu asoya novel chuan mikhwal room lama ashwaya Audrey la omhle hle thei to lo novel la chuti bok novel la in room le lama cha chelo zet a om ti ringot angai tu a eitur tui taksiama hlim takalo mikhwal antum ta a antal buai rodon hle Holly la beise aya reite alo lamu hil zuya Audrey le Holly chu anlai rodon hle a nun lui sha chuakin an trek deuh chuaya zanjia an han kil ho ta a Audrey tan nuam lo atling Holly la in novel chu engma ashalo nianga in anun phung angai reng an han in bedeu zeu chu novel chuan alo en le vung china college an kalai roommate pia alam nun an lo mandan te alo swang to ale zut chin cho e khamlama chuan Holly chuan an atho te soin ti dang avora company du om tak en Colin Maria changa cake an siam chwa chu an shal thua soya a en chinnan engemaw zat aron ken chu a phorbok Audrey chuan eidu lawa wangin thlengsil a chuan lam ta deya novel chuan pi chu va phone ru surin khum khata pathum khosak chu arod don thu avasoya alud le chu Holly nena chuan an pathuma khosak ho adu le du lo azot ta chot maya Holly chuan alo rem tina samai ma se Audrey nena soidan turmol chu abuai thlak ta Audrey chuan anni pahni chuan enge an soitia aron phok deuh thut chu novel chuan dot alo shila chumi hnu chuan an thil tum chu a soitlanga ama nena soimasalawa Holly nena alo soimasa chu alom te chiam lo chutianga an buai deuh nak hnu chuan novel chuan fa an nei tak ma a nuam tol ve deuh te an mamo thu te asoya a hnu chuan an pathum chuan anin min tlang ta a Holly le Audrey po chuan thatakin an soidona chian thaber an ni thu te thlenga soin Holly chuan an pathum chuan tuma anin yai lo ti te a soinu chuan Audrey chuan Holly cake chu a eita a an kai ta chaya swimming pool lama phein Marie cake an eibaka whiskey an inbok Holly chu in phelruak masaberin tuya a chenga an vai chenta a in chunga lutin cake chu an eibelle a Holly chuan Audrey chu anun hluya chen puin novel ma chuan an khosa chan tamaya heti lai tak hian Marnie chuan kongkaron soidot dotin thin urmang khengin aron luta apasal pit chuan amuthilhanin atak sahmun shanga alo titla treu ti chu aron soita ton mai novel chuan pit chu azong wata a mungal maya Marnie chu Holly le Audrey chuan an lo hnemol mola an boruak so sang to tak chu pit tenu pachunga thil thleng chuan aron chim buai ta vek mai Marnie chuan pit chu khatianga khosalova achak zong chu shil mai turin adu thu te soi chuak ta a pit la chuan chutiang a soi chuan anupui chuan in chen thlenga adu mai a hlau thu te soi ta ka chuan Marnie thin ur chu atlan chuak ta daya Audrey chuan an boruak nuam le avor to pheng tura alo in puwa cha na chu boruak chuan ati chata vek ni in angai man to hiala Holly ve thung chuan ngai dan shandai alo pu ve thung Holly chuan nu pa in chan na le in ti thiam lo na aya thalo tak khovela a thlengna salutuk ti soin nungdama an la om mek chu hlimin an lom jok tur ani ti soin an ti sa chakna so sang to takin a thlen to chin chu chun zom le an thlang ta zoka Holly chuan Audrey chu khosak pui ta a novel po chuan alo zom ve a Audrey le novel chuan an nu pakara nu panun satlia pialam ton shiat an nei ta a an pathum chuan an thlingtlaveka an hlimtlang viau tura angayang an nu chuan Holly chuan Audrey chu ala mangai thu asoya
Oji po in Noel hne na thusoi chu adik zik luak lo ti soin Holy chu in kop satlia ni lovin college an kal lain alo mangai chin ani ti te asoi ta a boruak a that viau don lain a thalo chho ta deuh dewa Oji le Holy po chuan an in kar soi fel tur an nei ta ve zela Holy chuan Oji chungai dam adil ta a Oji le Holy chuan fanei chungchang te soin an nu pamalam an clear dun ta zoka Oji le Holy han in nuai vel khan amit ati kham ema wangin Noel chuan Holy chumi khwal rum lamariak mai turin ati ta zoka atuka Holy chuan tuk than tui tak alo siama an pathum chuan thataka in bia in Holy chuan achian tanu pa chu akal santa ani